August ni riat thaw leh ni 2023 a ni e. Mizoram Journal chhungkua te inzawvaiin duhsakna sang ber kan hlan cheu a, him leh dam taka in lo awm zel theihna turin Pathian kaihhruaina leh malsawmna kan dilpui tak zet zet cheu a ni e. May ni thum atanga kan thenawm state Manipur-a Meitei leh tlang mite inkara intihbuaina rapthlak tak chhuak avangin mi tam takin nunna an chan tawh a, in leh lo chan Engkim mai chan mi tam tak kan zo hna thlakpui te ah an awm mek a nih hi. He intihbuaina rapthlak tak chhuak avang hian kan unau zo hna thlak ten sahimna zawngin Mizoramah mi engemaw zat an rawn ral tlan mek a. Tunah hian sorkarin a chhinchhiah danin mi 10,020 chuang Manipur-a kan zohnahthlak raltlan Mizoramah an awm mek a ni. Heng kan zohnahthlak raltlan te tanpuina tur atan hian Mizoram sorkar chuan cheng vaibel chhenga a sangsawn tawh a. Heti lai hian sorkar laipuiah heng raltlan te tanpuina tur hi cheng vaibel chhe sawm dil ni mahsela sorkar laipui atangin tun thlengin hmuh a la ni lo thung a ni. Sorkar laipui hi a maimit chhing tlat mahsela Kan zohnahthlak raltlante tanpuina tur tan hian an sum leh pai leh an thil neite rawn theh chhuak duh lo pawh ni mahsela, keini Mizorama awm an unaute hian kan theih tawkin kan tanpui zel dawn a ni tih hi kan zohnahthlak unaute hian lo hria sela kan duh tak zet zet a ni. Nunau kan zo hnahthlakpuite Meitei ten tih chimih thak pawisa hauh lo a, hetianga nasa taka an theihtawpa an beih mek karah hian Mizorama awm Mizo ten kan thlahthlam hauh lo a ni tih lantir nan kan sum leh pai kan neih ang ang te an tan i theh chhuak zel ang u. Heng kan unaute hi kan chhulkhat kualpui, kan unau kan thisen zawmpui te anih vangin Mizoram atang pawhin kan hawisan mai mai thei dawn lo a ni. Hetiang kara kan awm mek karah hian zpm party-a an hotupa Working President Pu K Sapdanga pawh a ngawi mai mai thei ta lo. Manipur buaina chungchangah hian a tawng chhuak ve ta tlat mai le. Pu K Sapdanga Manipur buaina chungchanga a thuchah hi i han ngaithla teh ang. Kan rilrua cham reng Manipur-a kan unaute chanchin hi tawite han sawi lawk ngaiin ka hria a. Thudawn hnuhnung berah chuan Meitei tharum thawh hovin Bishnupur District atangin kan unaute luahram Churachandpur District luh chhuah tumin inrinni khan an rawn bei leh chiam mai a. Mi thahnem tak an lo pung khawm a, an zingah State Police te, an Commando te an lo tel a. An ralthuam rawn tih rik atangin hmanni lawka IR camp atanga an ralthuam lak chhuah, an inrun der tirna an ralthuam lak chhuah te, ralthuam tha tak tak thawm bomb te a lo ri a. Chuvangin an rawn thawk rip hle tih a hriat theih a ni. Tin, tlang mite lo veng himtu tura duty Assam Rifles te chuan theitawp chhuahin an lo dang a. Assam Rifles te tawn tlang turin Meitei hmeichhe ho, nu ho engkim huamin hmatawngah an rawn hmang leh a ni. Kan Zonu hote thin a rim hle mai a, an rawn pungkhawm ve bawk a. Assam Rifles te hnenah Meitei nu ho saw keimahnin kan su dawn min phalsak rawh u tiin an dil a. Amaherawhchu Security Force te chuan chutianga inphek beih ringawt mai tura han chhuah kha Rem an ti lo va, an ngena an lo dang bawk a. Tichuan theihtawp chhuahin chung kan tlang mite rawn run tuma rawn pen chhuak te ho chu Assam Rifles te chuan an lo dang hram hram thei a ni. Amaherawh chu an tawlh kir hlen duh lo va, silai an rawn kap leh thin a, chumi chu Dang turin kan tlangmi volunteers te ho an inpunkhawm ve ta a. Tun inrinni khan chawhnu lamah nasa takin inkahna a thleng a, Kangvai khawdaiah chu chu Churachandpur District ramri. vel a ni a. Tichuan nasa takin an inkap a, thudawnna hnuhnung berah chuan Meitei Commando paruk an thi e tih a ni a. Tin, keini lam pawh a hliam te chu pahnih khat an awm ve ni awm taka sawi a ni. A kan hre tlang theuh awm e. Manipur state awmzia hi khawvel pumah a hria piangin mak an ti. A mak reng bawk a. Manipur state chu India Union chhunga state pakhat a ni. Bjp sorkarna a ni. Central-ah bjp sorkar chak tak a ding mek bawk. Manipur bjp sorkar hnuaia state force te chuan an state chhunga tlang mi, civil mi te chu ralthuam tha ber ber hmangin ralpui beiin an bei mek a ni. Indo thlawhna an la hmang lo chauh a ni mai. A tirah chuan he buaina hi chi leh chi inkara buaina niin kan lo hre tlang a. A hnu lawkah chuan sakhua leh sakhua indona niin a lang leh a. Meitei leh Meitei zingah pawh Kristian leh Kristian lote kha an indo va. Kristian te biakin nasa takin suasam a ni a, hal a ni bawk a. Kristian khua ten an tuar bing a. Amaherawh chu tunah chuan tih luihna in Meitei Kristian te pawh chu Meitei tharum thawh pawl te zingah an tel loh chuan an nunna tan a hlauhawm tiin an hnuk lut lui tawh nghe nghe a ni. Tichuan tuna kan indona khi chu State bjp sorkar leh Central bjp sorkar tang dunin kan tlangmi kan unaute khi tihchimih an tum ni berin a lang a, tuna indona ah khi chuan bjp versus nan bjp a ni tawh ringawt. Chuti chunga Mizorama Mizopa Kristian ni bawk bjp pa kan la awm thei hi a mak em em a ni. Chu ang tho a mak chu kan tlangmi kan unaute tih chimih tum pawl bjp te nena NDA sorkar din ho thei leh Neda a la inthlunzawm thei pawl Mizoram chhunga kan awm thei hi a mak a, Mizorama sorkarna kan la chelh thei te hi a mak em em a ni. Engpawh ni se, Manipur lama kan unaute hi mahni remchan dan ang angin A, thil pekin emaw, thil dang pawhin kan lo puih ve hi kan tih theih tawk a ni a, pui turin mipuite kan sawm a, tin, puihna tur bungrua nei lo te pawhin tih tak zeta an tana tawngtai turin, tawngtaina hre reng turin kan sawm bawk a ni. A chhan chu Kristian te leh kan chi leh kuang kan unau kan thisen zawmpui te tawrhna hi a rapthlak zo zai lutuk a, dan hmanga enkawl an ni lova, tharum hmangin silai hmangin khuahkhirah tih chimih tum an ni. Chu chu khawvel hian a hrethiam lo va, Supreme Court an inrawlh thin a, sorkar laipuiin a mit a siai tlat a, a beng a chhungawng tlat bawk si a ni.